Liverpool ah Anfield football stadium Liverpool stadium ah kan rawn tlawh a thleng chiah hei gate ah kan lut dawn a ni le. Saw lamah sawn kan kal ang. Hello hmanlai. Enge super store nia you'll never walk alone Liverpool aw nia Liverpool football a ni a te chu football ground a nia stadium tour se helamah hian engkim hi chuan hei hi kan ti ve dawn lo. Duai thlak tak maiin Liverpool te Manchester team hnih te hi kan team an ni ve lem lo a keini chu London lam team kan support hlauh a leh Pu Mourinho a awmna na kha kan kan support bawk sia eng vel hi chu a rawn fan ve mai mai a ni e. Title. An cup lak pawh hi tam tham a ni. League title 11 zet, European Cup leh UEFA Champions League vei ruk zet, FA Cup vei riat an ni tiat mai a nia. UEFA Cup pawh hi vawi thum, League Cup phei chu vawi kua, Super Cups vawi li meuh, FIFA Club World Cup pawh vawi khat. Men men sawling si sawm tih ang deuh an ni Liverpool hi chu men men lo a ni ber mai umm hei hi Liverpool souvenir leh ah chi hrang hrang kawr jersey leh thil chi hrang hrang ah zawrhna Liverpool F C store a ni kan lut ang. Liverpool store chu hei zing lamah pawh tlawh tu an lo tam leh hle mai fan an nei ah an nei tlem lo nih tih hriat a chungah khian a la awm a umm hei an store ah chuan Manchester City te Manchester United te aiin. A pui daih mai a pui kan tih chuan thil zawrh an rem vel dan leh a store chhung awm dan hi a changtlung khawp mai a zau pawh a zau a ni a chung chhawng nen a la ni a hei a hnuai lam a nia chung chhawng a la awm a ahh store an nei changtlung hle a ni saw lamah pawh sawn a la awm zel a tichuan tichuan helamah hian. Store chhung lut te kaltute chawlhna hmun an siam bawk a thutna hetiang te hi an bei changtlung a an ngaihtuah kim khawp mai an store ah chuan United te City te Manchester lam aiin an nei changtlungin an ti tha fe niin kei chuan ka ngai hian a chungah hian khan an lawn ang a. Chung lam hi eh tah hian coffee dawr lo awm leh bawk a. Lamah hian thlak pawh hi coffee dawr park ah hian helamah eh thutna vel pawh nei tha a store chhung han luah takah chuan Manchester a an team hnih neih United leh City aiin an store a pui daih mai a ni tih dan an thil han hun vel pawh fel fai khawp mai. Chutah khawn ka hmel hriat pakhat aw chu a kal a kal mai a phone lam chhuah tum nge ni ka au a tah hian a rawn chho dawn niin a lang. A thim lutuk a thim lutuk i lang thei leuh. Ah. Hmm, Captain Henderson. Luis Garcia. Luis ah Luis Diaz. Steven Gerrard a hun lai. Hetah an chhungah ek in pawh hei fel fai tak maiin an dah a. An store room atang kan rawn chhuak a hei an field hi kan han hel kual a stadium hi kan han hel kual ang e. Hetiang vel hi chhung an rem dan a ni hian aw John Houlding founder of Liverpool football club 1833 to 1902 nia kum 25 anniversary. Sanghnih 70 khan hei hi an phun a ni he hriat rengna lungphun hi. Pui hem hem khawp mai. Hai helaiah hian hriat rengna thil lam a nih hmel e. Sir vel in neitute tan hian inkhelh tlai chuan a bengchheng ve thin ngawt dawn a ni. Sir thut nan siamah hian an player pawimawh deuh deuh te hming leh an khelh hun an khelh kum te an ziak a heta helai hi Steven Gerrard a puala an din a ni. Chuan helam hi erawh chu construction process kal mek a awm a hnawk viau mai a kal theih tawh loh a. Chuvangin helam zawng hi pawn atanga kan fan theih chu a ni ta mai a ni. Nichina helai ho kha a chung lam en lovin lo tlan mai a memorial hun a lo nia umm sang zakua sawmriat pakua April ni 15 hill Swarok semi F_A cup semi final a nunna. Loh tute hual an siam lo ni reng a hemi kum hemi tum hian chhiatna rapthlak tak an lo tawng a ni ngei ang a history ka lo hre lo khawp mai a a nuam lo hle mai a chung lam khan lawn a tihian a nia. Hnuai lam han thlir thlak chuan aw khutah kan thiante Martin-a leh Tetei te an lo awm bawk a aw hetah hian changtunu lo la awm bawk a nih hi duh tawk ang changtunu ban vei khan kan inthlah tih na ni mai rawh se. Anfield Stadium kan chhuah san a, Goodison Park Everton Stadium kan pan leh mek a, ke in an hlat lo a mi sawm vel kal lek a nia hei park kal tlang hian kan pan mek a ni le changtute rawn hawi ula umm kha le rawn hawi ro le changtute aw. Aw heng ho hi ka hmelhriat te an nia an ni hi an Liverpool fang hi an nuam an tih hmel ve viau mai a rose rose garden ni awm tak a ni hei kan kal kan kal tlang mek a aw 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 la rawh u la rawh u. Anfield changa Goodison Park panna kawng a ni. Par an chuai lam tawh a nih hi an vul lai tak a ni lo an chuai lam a nih hmel. Eh he park hi a mawiin a nuam ve viau mai a hei tihian a awm tlang zui mai a umm helam hi kan kalna lam tur a nih hmel lo a. Kan kalna lam tur chu khawlam khu khu Goodison Park a rawn aw khu khu a lang thei tawh a khu khu kan pan dawn a ni helam kawng atang hian pan ang tihian an rawn an rawn kal mek a a nawm hmel saw lam pawh saw aw nichin ka va hawi phak zau tak a ni. Hei Anfield leh Goodison Park inkarah hian he park hi a awm a he park hi kal tlang chuan kan thleng mai a nih hmel a ni helam hi lake ah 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 dil te a awm a khutah khuan dil te panna kawng a ni hetah hian an rawn chhuak nichina ka rawn chhuahna kawng kha a ni hei hi Goodison hei hi Goodison Park kan panna kawng a ni tihian chawl zeuh anga Goodison Park ah kan chhunzawm leh van lam han en ila a tur deuh khuih mai a ni khale in hmel han lan leh teuh. Le Goodison Park aw lo kiang rih Goodison Park panna kawngah hei an in chhar thar leh a aw aw a in date thar kha nih na hetah a riang a riang hluanin pakhat an hnungah Park kan rawn chhuah san chiah a tihian electric main gate chu a lo lang nghal mai a ni helam hi club store Goodison Goodison lo ti kalh mai. Hei min hmuak tu hi tu nge ni? Ahh William Ralph Dixidine tih a nia aw an player hlui a nih hi Evertonian an Gandawin player ve a nih hmel e umm hei gate a nia ah fan ten an duh ve hle a niang hei. Ah bangah hian hei memorial e khai aw tam khawp mai a remchang an hria a ni hian Liverpool Free Presbyterian Church a awm a. Presbyterian unaute tan chuan inkhel en pa pawh ah inkhawm emaw inkhawm zuai inkhel en emaw inkhel en zuai inkhawm emaw a remchang viau dawn a ni. An awmna hi a chep hmel riau mai a hei kawng te a ni nghal a umm an ni hi vawiin hian a chhung luh an lo rem ti lo a engtin engvang nge ni an closed tlat mai a a chhung lam chu aw kan lut dawn lo a ni umm a ti zawng kha Goodison Park kan thlen theih chin chu a nih hi engvanga chutia lo khar ta nge an nih dawn ni. An phal ve lo tlat mai. Pu Lampard-a min rawn hrilh sak deuh hei ka lo thleng a nia i thian Pathuama han tih tir mai a chak awm a ni.